Thlirtu leh ngaithlatu zawng zawng te in zavaiin chibai ka buk leh vek cheu ni. Vawiin hi December ni 15 2024 a ni a, chawhnu a ni tawh a, ah sathring inchuh tlai te pawh ti ila kan sawi sual lutuk lo maithei. Umm le nizan lamah khanin Youth Icon ah top ten chin khanin concert ropui tak maiin an nei tih kan hria a. Mizoram mipuiin kan ngaihven em em mai a, tukin lamah ka han chang a, FB lamah te, WhatsApp lamah te video viral a vang khawp mai a, hei tunah ka hmu fuh hlauh mai a, he video hi video leh poster thenkhat post awm a chu chu ka rawn chhiar chhuak dawn a, tin Taitea nizan lamah boruak a nei lian khawp mai a, fans ten an tawiawm tha bawk a, Taitea banner tar hrang hrang nuihzat thlak bawk si, hlimawm bawk si tam tak kan hmu a, FB lamah a nuihzat thlak hlawm em em mai a, Taitea nizanah chuanin a che tha ber ti ila ka sawi sualin ka ring lo, boruak a nei khawp mai, tin hla pakhat Pu Joseph-a fam famta Pu Joseph-a hla nalh em em maiin a rawn thlawh a, fans ho kha awm ngeihna an hre lo a ni maw? An rak tuar tuar mai a, Taitea a fans te a ti beidawng lo ve, tin dance move thar a rawn show dawn tiin video kan siam tawh a, a dance move a kha ka hmu chiah lo a ka zawng a, khalai velah kha hmuh ka chak khawp mai a dance move a kha nei in nei in nei kan awm a nih kha chuanin khawngaihin a video te pawh kha min lo pe thei ta ula ka lawm viau ang. Tichuanin RS-a pawh hi ka han zawng a FB velah nizana concert na a chet hlatna vel RS-a video hi post a la awm chiah lo niin ka hria a, RS-a video pawh a awm hun hunah kan react leh dawn a ni. Taitea che bon khawp mai a nizanah khanin a video hi kan react lo thei lo a ni. Le play phawt ang. Umm. Kha Taite khanin an phal lo maw tih hla kha nalh em em maiin a rawn thlawh a, a sa nalh khawp mai a, he hla hi chu mawi a Taitea ama awmil tur dik tak a thlang thiam hle mai a. Fans te an lawm khawp mai a, an che deuh tuar tuar a nih kha. Umm, tichuanin poster thenkhat kan nuihzat thlak deuh nia ka hriat kan chhiar hlawm chhiar hlawm dawn a ni. Umm, ding lam i hawiin vei lam atang pawhin i hmel tha Taitea an rawn ti a. Umm, a chuan hei kan zoom deuh hlek ang a. Umm. Duh loh dan che hi min hrilh min hrilh rawh umm kan duh zual phah sauh ang che e khai duh loh dan che hi min hrilh rawh kan duh zual phah sauh ang che e bon a ril thei hle mai Taitea nizan chu a chena hle ni tur a ni ding lam i hawiin vei lam atang pawhin i hmel tha e Taitea umm Taitea love lem banner sticker a nalh thei hle mai tichuanin hetah hianin Lalsangliana leh Isua ka nei aw e Taitea fans an che tha khawp mai fans te hi an pawimawh kan tih tawh kha fans te an pawimawh em em mai a tichuanin hei kan play leh teh ang aw. Taitea fans tena he thuziak an ken hi Taitea khan an phal lo maw tih hla kha an thlawh vawng vawng kha a nia mahse hei Taitea fans te hianin Taite an phal aw tiin banner an rawn kek a a lawmawm thin hle. Umm kha kha lai tak kha. An phal tiin a rawn Taite fans hian a rawn zai khalh a, boruak a nuam dawn hle mai. Umm play zel phawt ang. Taite an phal. Taite an phal aw. Banner ah thuziak tha tak tak nen Taite a zai laiah khan fans ten eh kha hi chu kan en tawh a. Hei pawh hi kan chhiar tawh a, tichuanin hei hi letling zawngin a awm tlat mai a. Taite, nang duh luat vang chein ka pasalin ka chalah min pen fawk aw. Dangdai thei hle mai aw, he thuziak hi chu he thuziak hi chu common lo lutuk ringawt. Umm next leh phawt ang. Ka hmangaih vek che u. Umm Taite fans te. Taitea umm Taite hi a all round khawp mai a eh volleyball thiam em em mai a chuanin zai thiam bawk a chuanin guitar music hrim hrim hi a khawih thei deuh vek a guitar a ni emaw drums a ni emaw bass guitar pawh ni se eh music lampang hrim hrim chu khawih theih loh a nei lo a football pawh hi a thiam tur a ngai ang taite a all round khawp mai zai pawh zai chauh lo pawh thil dang dang a kha thiam a ni nula bem pawh thiam tur a ngai ang aw. Umm bye bye South Korea hello bawi bawk tlang umm Taitea hmel tha a fuh khawp mai nizan chu a chen a hle a ni tur a ni Taite nangmah avangin kum 16 ka ni tha leh oh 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 aw he thuziak hi chu Taite khan i lo hmu ngei se ka duh khawp mai, kan chhiar nawn leh teh ang Taite, nangmah vangin kum 16 ka ni tha leh a e khai umm next leh ang next zel ang aw he thuziak hi he banner a hi kan chhiar ang e Taite Singapore a i fans ten a takah hmu thei lo che mah ila ka hmangaih bur che umm Singapore fans ten e Taite kha live in hmu thei lo che mah sela. An hmangaih bur che anih chu. A lawmawm thin hle mai. Taite Mary mi nu leh pa te kha a pa kha ti chak tawh. Umm. Taite Mary mi eh banner tha tak tak awm anih hi. Aw. Kha khati zawng kha a ni a. Ih Taite fans te an che tha khawp mai a. Taitea tan hianin Enge phurna nasa tak an siam thiam dawn khawp mai a, zai pawh zai tha nizanah khanin Taitea zai tha khawp mai a, eh a zai thatna chhan pakhat nia ka rin chu a fans te umm hei banner hrang hrang thuziak hrang hrang ah nuihzat thlak bawk si nuihzat thlak bawk si kei chuan ka ti dawn lo va thuzak dek thu thuzak dek kha tam em em mai a, Taitea tan pawh hian a phur awm dawn khawp mai. Tichuanin hetah hian pakhat a awm leh a. Umm helai tak hi kha video ah khan kan sawi tawh a eh ticket sangkhat man cut chin te kha chu eh fans te bulah khanin an zai thiam ho khan rawn kal deuh thuak thuak dawn a thlalak puina te inkuahna hun te maw khang tiang hun kha a awm dawn a ni tih kha kan sawi tawh video ah khanin hei tunah nizan lamah khanin Taitea a fans te bulah a kal a thil pek thahnem tak a dawng a fans te pawh an lawm khawp mai tichuan play phawt ang. Umm khalai tak kha Taite fans hmeichhe pakhat khanin Taite Lalngaiin min lo biak rawh a ti a ti a Taite Taite leh Lalngai kha a in hmel hriat a in close viau tur ni tur a ni maw he nu hianin Taite leh Lalngai inkarah khan nge awm kei chuan ka hre miah lo A inkarah hian boruak chiah a awm maithei ni le, play phawt ang. Umm ka post lawk ang a kha fans an tam khawp mai la mual an khat deuh vek ah ngai ta ila eh FB vela post ka han chhiar in la mual an khat vek tih kha kan hria a fans an tam khawp mai a tichuan hei ih fans te mawi lo taka chen awm miah lova He tlar hma lamah hmeichhia deuh vek an awm a, mipa an lang deuh zeuh zeuh a, a lawmawm khawp mai. Play leh phawt ang. Fans ang thawm a tha khawp mai Taite an bawh deuh tlat mai a thil pek pawh dawng nasa Taite lawmpui an khawp mai. Kha fans te kha over miah lovin Taitea zai laiah khanin fans an rawn au phur a, a lawmawm khawp mai thinin ngaihsan tur dik tak Mizo te pawh hian kan ngaisang chho tan niin a lang a, lawmawm khawp mai. Enge hnam dang mi kha va ngaihsan loh tur ka ti miah lova, mahni Mizo pui nge zaithiam zaithiam kan tih zawng te kan ngaihsan dana hi ngaihsan tur dik tak ni te pawhin a lang a, a lawmawm khawp mai a. Tichuanin kan sawi leh sawi hnu Taitea fans bulah an kal hnai a, fans tam takin an bawr nghal luih luih mai a, thil pek a dawng nasa em em mai a, tichuan fans thenkhat ten kha chi bei a, chi bei mai pawh duh tawk lovin a dar kan khawih bik bik tih te pawh kha an awm a, a lawmawm khawp mai. Taitea hi ka han belh chha ve leh duh chu amah hi fresh ka ti tawp ta anih chu, mipa mahni lah mahni mipa pui Fak hi thenkhat hianin kan ngai thei lo thin a, kei chuanin ka fak duh tlat a ni. Taite hi fresh ka ti khawp mai a, amah hi a man maw hmeichhe duh chi a niin ka hria, a man em em mai a, tawng tam lo maw khangtiang chi kha a nia, amah hi fresh em em mai a, leather jacket dum an hat te phei hi chu Kim Jong Un a te pawh kha ang lek lek thin alawm le ti rawh u le. Tichuanin a tawp lam kan hnaih tawng a, he video hi try tih nih chuanin Like leh share lamah khan thahnem min lo ngaihpui ve turin khan sawm nghal bawk che a ni e.